bungriat na tin lalpan mosia abia a arona biela anena konvar te ihalin konvar pasari chuan sathau konvar da na malam a en turani tiro ti in tin arona chuan chu tiang chuan atia lalpan mosia thua pek ang chuan konvar da na malama chuan konvar chu achi a hemi konvar da na siam dan mang chu rangka chaka chera cher ani abul ngulle apar chenin cher ani lalpan alim mosia a entir ang chein konvar da na chu asiama tin lalpan mosia abia levi ho te chu israel tha te zinga ta ti sangla ti thiang limro an mani ti thiang lim turin he tiang hian iti turani an chunga tlen fain tui thorla an taksa zong zong me tirla an puante suk tirla in ti thiang lim tirro tin bong patui pakhat le changphut thilhlan hria kapol changphut dip tak nen lak tirla tin sual thoinan bong patui pakhat dang ikai bok turani tin levi ho te chu imbiak na puan in bula chuan hruaila israel tha te mi pui zong zong chu pun khom tir vekro tin levi ho te chu lalpa nena ilananga israel tha te chuan levi ho te chunga an kut an ngatanga ti chuan arona chuan levi ho te chu lalpa rong an bol theinan israel tha te mingin then thil hlana lalpa nena a hlananga tin levi ho te chuan bong pa luwa te chuan an kut an ngatanga tin levi ho te tana in rem na siam nan pakhat chu sual thoinan pakhat chu halral thil hlana lalpa nena ilan turani tin levi ho te chu arona le afapa te ma a chuani omtiranga lalpa tana then thil hlana ilan turani chu tiang chuan israel tha te zinga ta levi ho te chu iti hranganga ti chuan levi ho te chu kata an ni ang tin chu mi zo a chuan levi ho te chu imbiak na puan ina rongbol turin an lutanga tin nangin an ni chu iti thiang hlimanga then thil hlana ilan turani israel tha te zinga ta kapula ruat an ni sia chulkeu zong zong israel tha te fatir zong zong aya kapula kanei to ani israel tha te zinga fatir zong zong chu kata an ni renga mi hring nen ran te nen ai gupta rama fatir zong zong kati hlumlai khan kapula ka ruat to ani ti chuan israel tha te zinga fatir zong zong aya levi ho te hi kanei to ani ti chuan israel tha te aya in biak na puan ina rongbol turle israel tha ten hun thiang lim an ron hnai po a israel tha te zinga hri a len lo na tura rem na siam turin israel tha te zinga ta levi ho te hi arona le afapa te kape ani ti in chu tiang chuan mosia te arona te israel tha te pung khom ho zong zong chuan levi ho te chunga chuan an ti a levi ho chung chang thuwa lalpan mosia thu apek ang zong zong chuan an chunga israel tha te chuan an ti a te chuan levi ho te chu sual laka anin thian faya an puan te an suwa tin aronan lalpa ma a then thil hlana alana tin an mani ti thiang limnan aronan in remna asiam saka tin chumi zo a levi ho te chu arona le afapa te hnoya an rongbol na thok tur chuan in biak na puan in chhunga an luta levi ho te chungchang thuwa lalpan mosia thu apek angin an chunga an ti ta a tin lalpan mosia abia a levi ho te chan pol chu heng hi ani kumsom ni le kumnga chin chunglam chuan in biak na puan ina rongbol na an beyanga kumsom nga mi te chuan rongbol na chu an chol sananga rong an bol to lowang ama ero chu in biak na puan in en kol thuwa chuan an u naute an pui bom zelanga rong ero chu an bol to lowang hetiang hian levi ho te chu an na tho irel sak turani ti in bungkuana tin lalpan ai gupta ramata an lo chu achin kum hni na thakhat na a sinai thaleran mosia abia israel tha te chuan kal hlen kut chu a hun bi zela nei ro se a hun bia hemi tha ni som le ni li tlai lama in nei turani chumia ti tura ruat ang zong zong le adan ang zong zong chuan in nei turani ti in ti chuan mosian israel tha te chu kal hlen kut nei tur chuan a hrila chu ti chuan sinai thalera chuan thakhat na ni som le ni li ni tlai lama kal hlen kut chu an mangta a lalpan mosia thu apek ang zong zong chuan israel tha te chuan an ti a
tin tu te emo mi thi ruang awanga thiang hlim lo an oma chumini chuan kalhlen kuta an tel ve theilowa ti chuan chumini chuan Moses le Aaron ma a chuan an kala chung ho chuan an hena mi thi ruang awangin kan thiang hlim lo ani a eng wangin nge Israel thla te zinga a hun bia lalpa hna thil hlan kan hlan ve min khap an tia tin Moses an hena longoi ri te u in chungchang thua lalpan eng tin nge thua pek don ka han theri photange atia tin lalpan Moses bia Israel thla te hna in zinga mi po in thla te zinga mi po mi thi ruanga wanga thiang hlim lo emo lo thang bo emo anom hlo chuan lalpa ta na kalhlen kut chu an nei ve reng reng turani thlani na ni som le ni li ni tlai lama an nei turani changdoi dim tel lo hnim na kha ne an ei turani atu ka tan chuan a engama anda turani lova aru an ti tliak tur ani heklo kalhlen kuta ti tur ruat ang zong zong chu an ti turani ama ero chu thiang hlim si thang bo na nei si lova kalhlen kuta tel lo ringot chu achi puite zinga ta chu mi chu tui thar ani ang ahun bia lalpa hena thil hlan chu a hlan lo awangin chu mi chuan asual mo a phurang tin namdang mi in hena omin lalpa ta na kalhlen kuta telve andu chuan kalhlen kuta ti tu ruat le adanangin anti turani herama mi reng reng le namdang mi te tan dan ang khat in nei turani ti in soiro ti in chuti chuan biak buk din ni chuan pathian chen na in chu chumin atuam mupa tin tlai lama chuan biak buk chunga chuan mei al ang mai hi atuk jing thlengin a oma chuti ang chuan a om ringa chum chuan a tuam ringa zana chuan mei angin a langa chumin puan in chu akian sana piangin Israel thla te chuan kalzai an rel thina tin chum adin na hmuna pianga chuan Israel thla te chuan ommun an khor thina lalpa thupekin Israel thla te chuan kalzela lalpa thupek bokin ommun an khor thina biak buk chunga chum chu a om chung zong ommun an khor renga tin biak buk chunga chum chu rei tak a om chuan Israel thla te chuan lalpa thu chu an zoma an kallova tin a chang chuan chum chu biak buk chunga chuan ni rei lo te chau a om thina ti chuan lalpa thupek angin ommun an khora lalpa thupek angin an kal thin tin a chang chuan chum chu tlai lama tanga jing thlengin a oma zinga chum chu a in vor san chuan an kal thina chuna emo zana emo chum chu a in vor sana piangin an kal mai thina ni biak buk chunga chum chu ni ni emo thakhat emo kumkhat emo po a oma chuta a om reng chuan Israel thla te chuan ommun an khorenga an kal thin lova a in vor sane ro chuan an kal thin lalpa thupekin ommun an khor thina lalpa thupekin an kal thin Moses manga lalpa thupekin lalpa thu chu an zomani bungsomna tin lalpan Moses abia a tangkora to torot pani siamla a chera cherin siamro mi pui ho ko khom nan le chuatir nan imang turani chu an ham kop chuan mi pui zong zong chu inena in biak na puan in kong kabula an ronin khom vek turani tin pakhat chau an ham chuan Israel mi pui te ho tu pui pa te chau inena an local khom turani anga tin ral khel hama in ham chuan chhaklampanga om ho te an chuak turani ang tin ral khel hama in ham le chuan chimlampanga om ho te an chuak turani an chuana turin ral khel hamin an ham turani ama ero chumi puite local khom na tur chuan in ham photanga ral khel ham ero chuan ham lovin arona fapa puithiam ho te chuan to torot chu an ham turani chu in tan in thlate thlenga kum khodan turani ang in rama melma noi che tu che udo tura in kal hunin ral khel hamin to torot te chu in ham turani ti chuan lalpa in pathian ma a chuan hriat reng in ni anga in melma te laka chuan chan him in ni ang in hlimna nia te in kut hun bineya te in thlara te chuan in halral thil hlana le in remna thil hlan in thoina a te chuan to torot in ham turani ti chuan in pathian ma a in tana hriat reng na ani don nia ke hilalpa in pathian kani hi ti in tin kum ni na chumi thlani somni ni chuan heti hi ania
chum chu pathian chen na in chunga ta chu alowin vor sang ta a ti chuan Israel thla te chu an kaldan biang chuan Sinai thalera ta chu an chuaka tin paran thalera chuan chum chu ading ta a Mosia manga lalpa thupek angin an chuak ta phota ama saberin judapol ho an chung ko chin chiana kengin an chuaka a ho tu chu amina daba fapa na sona ania Isakar ho tu chu Zuara fapa Nathanela ania Zebulon ho tu chu Helona fapa Eliaba ania tin biak buk chu an thiata Gersona fapa tele Meraria fapa biak buk zon tu te chu an chuaka tin Reuben ho chu an chung ko chin chiana kengin an chuaka a ho tu chu Sedeura fapa Elizura ania Simeon ho tu chu Zuri Sadaya fapa Selumiela ania Gad ho tu chu Divila fapa Elisafa ani tin Kohat ho te chuan thil thiang hlim chu an zona an chuaka tin adang te chuan an thlen vele biak buk chu an lo din diama Ephraim ho chu an chung ko chin chiana kengin an chuaka a ho tu chu Amihuda fapa Elisama ani Manase ho tu chu Pedazura fapa Gamaliela ania Benjamin ho tu chu Gedionia fapa Abidana ania tin anunung bera dan ho chu an chung ko chin chiana kengin an chuaka a ho tu chu Amisadaya fapa Ahia Zera ania Aser ho tu chu Ograna fapa Pagiela ania Naphtali ho tu chu Enana fapa Ahira ania chutiang chu ani Israel thate an chung ko chin chiana kenga an kaldan chu tiang tak chuan an chuak ta a tin Mosia puzon Midian mi Rewela fapa Hobaba hna Mosian kapeyang cheu lalpan ati hmuna chuan kan kaldon ani a kan hna local vela thatakin ichunga kan ti ang lalpa chuan Israel thate chungchang thu chu thatakin a soi to sia atia ani chuan hna ka local lo mayange keima ni rama ka laichin te hna ka kalzo kange atia tinani chuan min kalsan lulsu khai thalera chuan omhmun kan khwarna tur I rezok sia kan tan mit iloni don ani tin heti hi nianga kan hna ikal ve chuan ani heti hi nianga lalpan thil tha min ti sakang zelin kan ti sak ve zelang che atia chuti chuan lalpa tlang atanga nithum kala chuan an kala tin lalpa thuthlung bom chu an tana in ngan mun remchang zongin nithum an kal chung hian an ma a hruaya an bukata an chuin lalpa chhum chu an chunga a om zela tin heti hi nia bom chu a chhuadona piangin Mosian o lalpa lo thokla email ma te chu tidar la a hotu che chu ima a tlan chero se ati thina tin a in nga apiangin o lalpa Israel mi pui ho hna hian lo kir le ro ati thina